Ka channel lo thlir chen tu te invite in chi bai ka book le che u tun chu ma chuanin san papri siam dan ka lo ti lang do na hei hi ama sabera chuan ta hian tel tlem te kan leianga hei hi thadewin kan oilanga hei hi kan chini tui chuan kan da na turania tian thadewin tel kan hnoyanga hei hi tihan kan lo da ringa Hello. hei ta hian thirbel ka chuanga ta hianin gi hei gi hi fian khat ka tela hei ti hian gi kha alo tui to a chuan hei maida no khat le besan 1/4 cup ti hian ka tel duna hei hi hei ti hian gi a khanin kan chokanga tian gas hi asima ka da a hei hi ti hianin asima hian kan kang don ani hei ti hian a color te alo hei brown deuh hlek to a hei minute som hi vel gas sima ti hian kan chok chara hei kan lo du tok tonga gas hi kan off a chuan gas kan off nuwa po hianin thirbel hi ala sat em awangin among lam hi a ut dona chuwang chuanin gas off nuwa po hian minute khat vel hi chu ti hian la chaw char tur ani chuan ti hian hi tlema a dei deuh thleng kan hnak don ani chuanin hei heta hian thirbel dang pakhat ka chuang le a chuan ta hian chini no hni ka tela chini no hni a tui no khat ka tela chuanin hei hi gas kan on anga chuan hei hi kan chuang tui le don ani hei ti hianin chini hi a ral hma chu fianin ti hian kan chokanga chuanin hei ta hianin lemon tui thirfian khat vel ti hian kan sawranga chuan hei kan chok charanga chini tui ral thleng lemon tui hi tel nge anga ya a chan chu lemon tui kan tel hianin kan chini kha kan chuan khal le huna khanin a crystallize na tur kha a venga lemon tui a tel lo chuanin san papri tan khan chini tui kha a po fan thei mi alawa chuwang chuanin lemon kha kan nei nge anga yani hei heta hianin tray lian deuh hlek pakhat ka la a hui tha tur ani a hei hi chuan ta hian hei ata shik na ang kha ka da a chuanin maida le besan kan kha hei hi kan shidon ani ti hian hei ata shik na hian kan shivek anga hei ti hian kan chini tui kha alo so bor ta a alo phuan bo a ma se engma lo thon om lawa hei hi kan chuang chari don ani gas simin rei chu rei deuh hleka amaro chu hei hi uluk taka kan chini tui hi kan chuan anga ya kan chuan min that anga ya hei ti hianin chini tui hi atak tha to khop maya ma sengin hei a color hi kan enanga hei ala var dewa ala fim dewa hei wang hianin tiang anga hianin ala tha thei lo ani san paprika chini tui hi a uk deuh khak theng chuan anga ya chu po gas sim ma khanin
rồi te a kan chuan angai ani hetianga chini tui la phim deu hetiang po hian a siam the thawa san papri kha a mel en chuanin san papri pa ngai ang ve deuh khan a chuaka ma se ei khan ate sa inang lo em a achang a fei dewa san papri kan ei pa a kan ka a ral se se ang khan a om thei lo ani chuwang chuanin chini hi kan la chuan char anga ya hei ti hian a color lo in thlak tu a camera khan a langem ka shelawa hei hi arong hi hei alo uk to a ti hianin hei kan te sanga ta hian a thatong he to lo ti kha hei tui bola kala ata hian kan thla ka khu tui a far khu adar nuai lovin khu a hlom ngal chat meya chuanin hei hi atok to ti na nia chuanin kan gas kan off anga kan chini tui po lo sin uk thap to a ti hianin temin kan han a temperature hi kan han ti down deunan tian kan han chokanga hei ti hian kan chini tui kha asen uk khak to meya hei hetiang anga asen uk khak thleng hi chuan tur ani chini tui kha hei atir bera tray tel kan hnoi mom kha nia heta hianin kan chini tui kha kan sung ru tanga tlemin kan ti dai deuh don ani hei ti hian tlema alo dai deuh hlek kha kan ngak don ani ala sakhop maya hei kuta khoi mei chi po ani lawasa kan kuta kang don ni tlemin hei ti hian alo dai ve deuh tel tilama se khoi ngam kha ala ni vak lawa ala salut tu kan ni ti hian kan han ti khom anga hei an lo khom deuh chana thei chana ma se hei an la luang ani ala khal lo deuh kan du tok angin ala khal lo ti na ni hi hei ala sa deuh hleka ma se satla hian hei ti hian sa deuh hleka tiang kan pot fa nanga tiang kan ti zelanga color kha a light deuh thleng ti hian kan pot do ni engma kat lawin hei ka ti dan hi kalau ti lang zela hei
a color hi lo light viau to a hei maida le lo besan kan chuana khan ta hian ti hian kan tinga hei thatakin ti hian kan kot zelanga tiang kan pot fan pa zelanga hian kan vietanga kan pot fan zelanga a chalai deuh nia kan shat lai te khatika kan pot fan zelanga chuanin hei maida le englo powder khatika kan ta zelanga te cher min lau lak teu ka konga kham tian a cha lai nia kan sha te pianga khan ti hianin kan englo zelanga ti hian a powder hi kan chu zelanga alo dei tel khan pokha asak ve deu tel ama se ala zai chhum lo tur tok si khan kan po thei tok tok khan kan pot se langa
hei til hianin pawh hi har ve topa hei hi chhum te pawh chhum du a tiang film khur takin a chha lai pianga khang kan pot che langa hei pawh hni lo lai a then lai chu pakhat lek lek te lo ma hei tiang pawh fan zel theya kan pawh fan kha kan mai da khati kha kan hnoi le che langa hei pawh hni lo ding te kha lo om le chen chai khat te te kha ti hian kan pawh fan thei tawk kha kan pot fan anga hei a chat tu a maida a powder pawh kha kan nei tur lawa hei a karah hian hei pakhat lek lek pawh fan chu kim lo hi chu ka nei zeu zewa ma se hetia en lo dawi chuan a maida ti kha hei a zo thak a hei lazai tam tak ang khan la ta tur lazai nok nuai ang mai khan o ma hei man ro hau tak bok si lawa thil siam har sa lo tak chu ani a ama ro chu a siam dan tur chini tui chuan lai ti kha kha tiang te te kha ka soi ang thlap thlap khan in ti chuan tha takin tiang hianin siam chuak thei nge yang chuan hei hi a sep kan siam anga kan sep don anga hei ka pawh fan kim lo kha kara khan tlem tlem chu hei alo om pawh fan kim hi har sa ve topa chuwang chuan voi khata mani chawa ti dom pe chuan voi khata a quantity tam lu tu kha siam lawila hei hei ti hianin tam lu tuk lo hi ti hian tiang kan la anga hei hi tiang a mo enge mo bera kha na set na tur kha chu ke mani du le du lo ni me tiang a hian tian na vak lovin ti hian kan zuk press anga nè tian sep kha in siam hal je chung ti hian an lo ei luai luai ngal boka kan du sai sai sang me sai video kala hei ti hian ka du za za ta ka pot tha ti hian he measuring cup 1/4 cup bura de khan ti khan ka dana wak lovin ka zuk pressa hei ti hianin a chat pat lo nan hei ama te te hi ti hianin clean filmin kan tuama hei ti hian
ti hian kan pek fel te fur mai a heti hian kan da anga naupangin tiffin ate an pai dawn ani khati zong kha nia tun tum kan video tan chuan tumatalin in lo tangkai pu le nge ka be sei